ladaka chuan helho bom kam chu an mu chuaka bom su thiam chuan su tumin an bom mu chu chu adanglam viau maya reife a beinu po chuan hlotling theilovin bom su thiam bik samar chu aron thlenga bom samko pariat lai su to in bom su thinin an hak thuam po a have du lova bom su chu a thiam ema wangin mi te chuan thi theilovati in minglem an phu saka samara chuan bom chu su tin eng bom po musela a su theizel ani samara chu dilkama omin a diary chu a ziak mol mola a hun kal tole a hun man mek ziak thinin milung leng mi ve ngang ania mania chu nuam ti in thian po a kom tam lo ve hle nula pakhat akirai chu ron lang ve in adventure ngai na mi tak ania TV channel pakhata na thok ve thinin samara cholna dila chuan chen antuma nula in thazau takni in tuya chuan sial takin a thlok luta nima sela tui hleu a thiam that lawa wang chuan che sul ngalin trampui tu a auruaya samara chuan akirai thom chu lo hria in a chan chuak ta ani akirai chuan vot ati ema wangin samara chuan a sipai jacket chu a hak tira akirai po samara chunga lawm ve hle in samara chuan anunna a chan saka akirai chu kalsanin mania omnuam ti samara chu atong tam lo khop mai akirai chuan samara jacket chu have zelin London lama discovery channel a chuan tho achak ema tual chung TV channel ringota tho chu kham ve to in London lama om thei dan tur chu angai tu ave bok akira chu in a ho in jacket a phelai chuan samara diary ron tla chu mu in engchi ange in zia khretur chuan an chiara samara chuan a chanchin chu lo ziakin samara chanchin kan thlir ho don ani kumsom liamta khan tlangwal pakhat samara chuan sumtam zok hlo chuak turin London khopui chu apana tlangwal taimale in sum thei tak ni in thiam thil chi hrang hrang ane ve a London khopuya chuan na chi hrang hrang thok lorin nikhat chu biak in a tong try turin akala ta chuan London khopuya salian nula chelo zet a hring nun thlak danglam tu chu atong ta ani nula chelo le hleitling zet mira I chu biak in akalin isuan hena chuan atong try mol mola samara chuan atong try na chu lo ngai thlave rengin mira I chuan Indian chung ko pakhat ama ron dor tute an local tur thu pathian hena lo thlenin pasal nei hun ve to ania palai an ron kaldona wang chuan aril ru ha ve hle in anaw panlaya a thiampa roger nen chuan a pa in nei tir atuma akong shroi tu atan isu adu berin athil di lang chu ati hlotlin sakani chuan chocolate a abansan tur thu in tiamin mirai hi isu hena in tiam thin mei chia ania samara chuan athil dil zongjong chu lo ngai thlavekin mirai hian a hmangai tak lo chu pasalatan adu bik chi lo ti a hria a mirai pon mipa a hmangai thei tur tong turin adil ve bok samara le athiampa chuan in chete lu ave in a hniam theyang berin an khosa a London a chuan na pakhat lek manga in chom a har ema wang chuan na chi hrang hrang a thok kopa a thiampa nen chuan in lu atromin samara chuan na a tho lo kar hun ola kothlera zain gitar per thiam tak ania kothlera chuan ka pakhum hla sa in sum a thok chok thina tlangwal tumru le sum khol thei tak ani wang chuan a in chom zo viau maya tho hre pakhat ma nei lovin Punjabi hla chu kothlera a sa thina English ala thiam lo ema wang chuan tronglama har satna la nein mirai po chuan kothlera zai thin samara chu alo mel hriat ve a samara chuan na chi hrang hrang thokin sum a hmu na turani chuan engna po a thok hre lova motor silna a le sanga zorna dora chuan a thok kop thina zanlama hun ola ne wang chuan hotel changkang taka thok tel bokin miril ru nei tan chuan khopuya eizon chu samara pon hlok thak ati thin hle samara thona hotel a chuan mira ile roger a chuan in hualna nein samara chuan alo thlir ve renga mira I chuan no panlaya akom thin roger chu in hualna nei puin a hlim lo mel viau maya samara chuan atong try na alo hriat veka wang khan nula chelo le in khai thizur mira I chu alo ral khat hriat ve bok
mira ichupon a thu in samara chuan bolhlo aron paya engrama po hiam bolhlo pai chi hi chu a thu lo pol kan ni ve zel samara chuan mira ichubia in itong try na kha chunglam in a chang lawm ni ti in anzota mira ichuan change roger hi katan thaber tura lalpamin pe kani ti in samara chu an changa mira in en chuan in meltriatin mira ipon na tong try na alonga thavek ti chu a hrechuaka roger chu te atanga ami pahriat chian mi thatak ani thu chu samara ashil ve bok samara chu kothera zaile in mira ichuan Punjabi lam in zirtirla pang zanga ka peyang che tia shilin apa ba de ya Punjabi la sak adu thu chu an rila samara chuan mi thil engpo zirtirila kanu chuan poisa donna phallova tia changin hlo neya mi thil zirtira du lo thu in a changa samara chuan English min thiam tirla keipon hla chu thakhat chunga zirtirang che tia shilin merai po chuan alo rem tia an pani chuan in remin in puiton an tumta ani mira ichu biakina kalle in Christian thatak ania Punjabi la athiam theinan chuan tong train isuan hena chuan Punjabi la athiam tir chuan mezial zuk abansan tur thu antiama mira hi intiam chi ni ve in a intiam na chu ti hlotling nge atum thin bok samara chuan mira ichu la zirtir tranin anin muzing tola mira ipon sap tong chu zirtir ve in anin ngaina sot viau maya ampani chuan ma son dun ve in samara pon trong athiam ve zela mira izara an thona lama chuan trong athiam to awangin milom a hlo thin hle samara le mira ichu in mutam tolin anin ngaina sot viau maya mira ichuan sap trong ithiam to sia ke hiam Punjabi la kala thiam lo ema min zirtir thada uro ifer lo ti in pangsang o takin an nge na samara chuan ithiam to lu tukalom tia hrilin mira ipo chu apa ba de ya zai tura ain pe to thu chu an hrila samara chuan mira ichu party tur somin mira ipo chuan akal tur thu an hrila ampani chuan nulat langwal party na hmuna kalin khovel takin lam an thaya mira ichu mi chi hrang in an lam puya mira yero chuan samara chi angai to in midang ho laka aril ru a pe theilova samara nen chuan lam dunin samara po alo zei phian maya mira ichuan among se kol velin among na tho awang chuan samara po aphur viau maya ampani chuan zai le lama in chain mangai na khura an tlulu dunta ani samara chuan mira ichu thain aning kisa samara pon aduna chu thuboi pe to lovin mira ipo chuan pasal hual nei chungin samara chu a hmangaya in hmangain in du ton vioma se engma anla in hril dun lo ani mira ipa ba de ni in mira ichuan Punjabi la samaran azirtir nge khanal takin asa chuaka apa po lim ve hle in nutel lowin a fanu hi a enkol seiliana mira ipon apa thu chu oin pa fa in po tak an ni bok samara pon mason ve zelin manezara akai sanga a hoi hom ema wang chuan mi chuan ngaina hle in trong athiam to boka mira yi awangin na sang zo ka chel theita ani mira ile samara chu in mule in mira chuan biakina ashruaya mangai bia thula in hlanton lawm se arin du ve ti chu arin hrethiama mira chuan kumsom pani laka upa ani lain anu ina kalsan thu hrilin apa chu akalsan theilo tur thu an hrila samara nen po in po vioma se apa hlata pasal nei chu tum lo burin roger nei adu na chan po apa muthei renga om adu wangani thu a hril bok mira ichuan anu hne na tanga lekha dongin anu puja ichuan ngai dam aron dila ama mutura aron kalngai lo chan chu akal bosan ni khan apa hne na afanuron mulo tura ain tiam thu chu an hrila mira ichu mo koron thonin I pasal nei ni a he mo kornge hi I hadone ti in an hrila mira ichuan samara hne na anu le khathona don thu chu hrilin samar chuan mira ichu anu mu puya tumta ani samar chuan mira ichu anu chena in lama hruain mirai nu chuan pasal dang alo nei to a
anu chu mu in anu chuan a hmangaih na zin kong chu mira I alo hrila ipa nen khan in ngai zona tel hau lovin kanin neya kanin ne nu pon ipa ka hmangaih theih miau lo awangin imran nen hian kanin tonga inran chu ka hmangaih tak em awangin nei mai po katuma nima sela ilano pan em awangin ka nei theilova kumriat lai avele nu chuan imran hi ka nei ta ani imran chuan kumriat lai min ngakin hmangaih na dik tak chu kan chena nangpon I hmangaih tak chau pasala inei don ti in an hrila anu chanchin a hriat ta ka chuan anu a huat na po chu pai bovin samara a hmangaih ti chu a hrethiama samara chu nei ve nge atum bok samara chuan mira I chu thlain a che sul hlau maya a thi mai lawm khopa a che sul ta ka chuan mira I chuan pathian hne na alo tong trai saka lalpa ka samara hi ka thilti sula wangin hrem lola damna I pele ani chuan samara nuna tang hian ka kalbowang pasal hual lai nei chung samara ka hmangaya ti in a in thiam lo na chu chung lama athlena samara po chu a tong trai na ange chuan rondam chuakin mira I chuan siam tu hne na athutiam chu hlen atum ve bok samara chu rondam thale to in mira I chuan aron huwa I dam theinam pathian hne na ka in tiama chu wang chuan kanin mu arem to lawang ti in anin thathena samara chuan a thiampa zein chu asom khol sa nu chi avekin bultran nan lo mangla engkiknia emaw chuan ka chan vo tur ka ron dilang che tia hrilin India chuan a howa sipai azom ta ani akirai chuan samara dairi chu thir chuak dapin a khongai angreng viau maya mirai chu engtin zel nge a om hrechakin dairi chu samara a pekir le a mirai nenan thon thu chu ngai nom ti ve hle in akirai chuan ti theih ero anei tlem ve hle akirai chuan miss katrini chu mu in samara chanchin chu an hrila discovery channel lama chu atlak ani thu chu hrilin miss katrini po chuan alorem ti puya akirai po lom ve hle in samara chanchin chu khovel pum huwa pa ti chu atumin bom tam tak su to tu samara chu milar taka chu atum ani bermai akirai chu karni chung samara tebula chuan akhosadona samara chanchin discovery channel lama achu adona wang chuan phur ve hle in samara chet velna chu video in alo cover veka samara pon abom su thiam zia chu khovel mitmuwa pawlan atum ve bok nikhat chu kara bom mu in samara chuan suit antuma ati puana chu mundang daya omin akirai chuan a chevel chu alo cover veka samara chuan ati puana akirai chuan a rapfu don ti hre chuakin akirai chu an awa earphone a vuwa wang chuan engma hre theilovin samara chuan akirai apan ngal vata rapu bom chu akirai chuan rapin harsa takin samara chuan a chan thei ram ani samara chuan ifim khurtok lawa wangin nunna ichan tre palom tia hrilin akirai chu a haw hrepa samara chuan tiangani chuan kanzinga itel thei to lowang itan a hlau omle tuk tia hrilin akirai chu a in thiam lo viau maya samara chanchin ti chu atum ema wang chuan ala beidong big lo ani akirai chuan theitop chu in afim khurto viau maya samara chavel chu record zelin samara chuan lungleng in punjabi hla chu ansa a akirai pon a hna chu thataka thokchun zomin che chual ero atum to big low atu kaniya akirai le sipai ho chuan football khelin akirai chuan a camera chu an pet pera a camera chu chia in alungai viau maya an siam that theilowa wang chuan in lama a hole mai angai tin hrethiamin akirai chu angoi ma atu ka chuan ho mai tumin a camera chu alo thareng ti a hrechuaka samara chuan san khu alo siam sakin akira I camera chu asiam thatheya akirai chuan a hna chu a chunzom le theidon ani leya chuan bom samar ten an hu chuak le ta samar chuan akirai chu abom sut lai cover tur chuan hrilin akirai po ahlim viau maya samara bom sut lai chu lo coverin samar chuan harsa takin bom chu asu theya akirai chuan a chevel chu lo cover vekin miss kathrini hna chuan a thelu tanga a video siam chu tha an ti ani chuan discovery channel lama samara chet velna chu an chu a theidon ani
akirai pon cholkar ni lai samara te bula hun mang to in an hlotlin na chu lawmin akirai ho chuan an ziah lamin hun nuam tak sipai ho chuan an hmanga akirai chuan samara chu komin bom isu thian engwang nge thomno pa ngai mai i hak thin ti in an zota samara chuan a in rin tok thu hrilin nuna hian hliam tam tak kalo tur to a bum na le derna an ka awangin kana thin chu wang chuan taksa lampang ven him vak chu tha ati berani lo thu hrilin bom chuan chungril tak tak ati na theilowa wang chuan taksa lampang natna chu samara hian engte vaka anga ilo thu an thrila natna tak tak chu chungrila zokani tia hrilin akirai chuan samara ngai dan chu atrom pui viau maya samara chu ngai na sot viau vin akirai chuan angai zong to a ni ma sela samara chuan be seina siam sakdu lovin akirai pon kar ni chunglakin samara chu angai zong mana ngai zong somsari ma se samaran mitmei a mu miau lo awangin ti theih vak anei chuang lo ani atu kania akirai chuan samara chu mang tha in a hna chu a zo fel to a London lamah chuan kalim miss ke thini chu a hmuwa a video siam chu entirin miss ke thini pon na lo du viau maya kan ti chu ma in samara chu mu ma sak phot ka du tia hrilin akirai chuan samara chu kholin an bia a London lama i local theyangem nangma mu che an duwa tia hrilin samara chuan London ra adu to lo thuwa lo changin akirai chu a beidong viau maya Miss Katrina nena chuan samara local theilo tur thu hrilin samara melan hmulo chuan samara chanchin chu an chualo tur thu Miss Katrina chuan an hrila samara chuan akirai chu rongkho le in London chu karon kaltamai ti in an hrila akirai chu hlim le in samara chu avahmuaka ni masala samara chu chasual le in akirai chuan aboi pui ngal vata damdo in lama hruin samara chuan hliamna tak atuara ache chualna awangin a hriat na a hlo pha ta ani Doctor chuan samara chu akumza zo tin sipai atranma akum chu hrilin kumsomni pariat ani thu an hrila samara chuan mirai nen anin tonchin chia kha hre chuak thein a hriat na a hlo thena doctor chuan akirai nena samara hian a hriat na anei let le theinan chuan a thian hnui tu emaw ber a hmu anga yang tia hrilin akirai chuan a diarrhea alo chhiar to samara thianpa zein le mirai chu samara tan zon chu atum ta ani akirai chuan mirai chu zong chuakin no pang birthday an lo lawma Roger anen anin nei nge ya ngain akirai chuan mirai chu an bia a samara chanchin chu hrilin a che chuala wanga puyangai thu an hrila doctor chu va hmu in doctor chuan a hriat na ani kirle theinan samara tani poimo em a hriat na ani kirma chu abula omin en kolanga yang ti in an hrila mirai chuan samara chu kumsom nuwa hmu in a kuale ta ani samara chuan kumsom liam ta thil thleng engma hre chok zo to lovin kumsom a theih hila mirai chuan anu pui anga lem changin samara chu a en kol topa kumsom chuang nu pa ani to thu hrilin samara chuan mirai chu anu pui anga angai to bok mirai chuan akirai bula pasal ala nei lo thu hrilin samara ahmangai thu chu an hrila an pahnih chuan samara thianpa zein chu vazong chuakin sumdong house tak alo ni to a samara chanchin chu engkim hrilin zen po chuan pui alo tuma samara an enkol na chu tumsak vekin damdoi in atang chuan a hruai chuaka samara le mirai chu nupa ang chi in khata chuan an khosa don ta ani mirai le samara chu in khata cheng dunin samara pon ma ason ve zela doctor thuro nang chuan mirai chuan thatakin a en kola samara pon ma son ve zelin akirai nen po anin kom nge tol tola akirai chuan mirai nena samaran mirai ahmangai zia thu hrilin mirai hi anui to ngai lova samara ahmangai ema wangin pasal nei lovin alo om ve bok nikhatsu samara leng chuakin rela chuan bom income a hmu chuaka bom chu sutin a thiam thil alo la theih ngil lova bom asu le taka chuan a hriat na kharon kir le in samara chuan ani na dik tak a hre chuak le ta ani
samara chuan mi rai chu hmu in atong traina awanga a intiam na chu a soi chuaka engkim a hriat chaw to thu hrilin samar chuan mi rai chu alo intiam to awangin India lamah chuan a hosan le a bomsut na chu thok le in mi rai chuan samara chu aron hmuwa kumsom chung I intiam na awangin kan omhrang to a tuna chuan intiam to su min hmangaih la bomso kavasut lokanga ti in mi rai chu an hrila mi rai po chuan lo pomin pathian hne na chuan a intiam du to lova samara nen chuan kumsom hnuwa omdun thein nu pahlim tak ni an tum ve bok samara chanchin chu akirai wangin discovery channel lama chuan chu ania samara chu thi theilawati in khovelin na hriat pha bok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u